Kaming chilu ka Fajio ania, photographer kania, Vienna ramami kani. Kumsang ni pangatang kan North Korea hian voicery lai ka zinto a. Khovelan mudan le ngai dan te ti puin, an thla te ka lak sak thina. Tia ka zin chung te hian ka mu lo tur tam tak ka mua. Chanchin bumi reng te chu. An sam chung hian uluk ta ka ven le en thla ka reng an ni thin. Ke poin min veng tu chu ka hrechiang ne to hle a. Tuna kan huang hian min veng tu po thla ka lak sak me ka ni. Eng thla nge kan laka, tu ten en nge ka in biak. Enge kan soi ti te chu an thli thlai renga. Ka mu ngun em te baka, thil thar tam tak po ka mu bela. Heng thil thar ka mu te zinga hian mi pui then khatte a chuan anram kaldan le in rel boldan thalauti tam tak ka mu a. Ke pon chiang takin chu chu ka mu pui ni. Helai mun kan tlo kan ti masak ber tur chu. An ho tu te lim pani. Mansude monument an ti chu. Za na chibai bu ka ya. Hemidan hi chu ka hrechiang ne to hle a. Hemilim pani te hian Korea in Japan ramatanga zalena asual chua hria rengna na an siamani. Pyongyang hi North Korea capital lania. Mi pui makta duai thum chuang omna ni. An rama hian middle class ram hausakna in ngat tam takan oma. Chutiang middle class tam nutuk chuan khuareya boina le harsatna athen thuai an ringani. Kumsang ni pariata tangkhan mobile phone hi mi makta duai ni chuang hena man phalna pek an nia. An ram chunga mi bak chu tu man an be chuak thiang lowa mitlem te thlanbik te ta ne ro chuan thil poimo a chuan an du dan anga man phal sakan ni a voi khatna tan taxi man min phal sak ve a chupo min veng tu atel vengai supermarket a kan kala makdeu main khothlang lam thil siam an zor chu ka mu dana chuan a in chain al hlom thei hle ni casino te om ve a Vietnamese nam kal phung sang te po he casino a hian zin mi te tan mu tu ra oma helai huna hian keima chau chu khual zin om lai me kani makkati deu mai chu khothlang lam ti dan chi sang te chu an lo chu ave a ka cham chunga ka thil hriat thar tak chu rock band Slovenia ramami laibak an ti te chu avoi khat na le a masaberatan an rama zai phal sak an lo ni a North Korea le South Korea in pum khat du na ril ru hi an la pureng hloma ama ero an ram in rel bol dan in ang lo lutuk le khosak dan in thlau lutuk chuan heram pahni in sui khom tumna po hi kong tam takin adal thlata an ram ri in kar ve te chu khovela hun hlau om ber zinga mi alo ni pha ta ni North Korea mi pui te chu eng ang mi nge an ni ti hi ka ngai tu reng thina ka ngai dan chuan mi hring pa ngai ve mai khuwa khirna hnuaya cheng nin ka hria an lan dan ang ngot hi ni lova souvenir dor pakhat piang iang kho chunga mi ka kalna po hian nui sang reng chung hian coffee in turan pe thei reng ani Coffee, please. Coffee. helai hi Pyongyang National Highway Seoul kalkong ania khilai kalkong khi rel kong ani kumsom nga chuang me boina le har sanna an lo to na chu khilai a khian Kim Il Sung a thujiak te chu da thatania shoi tu ro pui tak Kim Il Sung chuan khilai hun khi voili lai lo tlo to ni 생전에 네 차례나 몸소 나오셨습니다. North Korea ramri South Korea ne na inrem na thu thlung an ziana huna chuan minveng tu nen chuan kan kala kan va in mi pathum kan nia a boruak hi rit hle maya launa hlirin kan khatani kan kalmani chia khan helai huna hian silai me puania voin hi chuan sipaiten exercise an lo la silai ka puwa khurim le indonari manam hle ni minveng tu chuan sipaiten minveng rengani atia mase chu thu chuan min thlamuan lo hle helai kong phei khian peninsula 38 parallel north an ti chu po July hun chu indo pui pani na hun laya North Korea le South Korea ramri in then na laya ni he an ramri seizong hi KM zani somli pariat laya thuyani ya KM li zawni khovela ramri hlau om berangai ni in helai huna hian kalnel pakhat chu ka hmuwa kumsom chuang vel chu kan lo in hmel hriat to ni ka in hrechiang lea kan meeting zo te chuan zu kan in ho mai thin ka hmu dan taka chuan ka thian pa hian zepa hi aneya chu thata ka duty thin le duty zo nuwa mi pa ngai anga om vele mai chu ni helai mun hi indo puilaya remna le muan na thu thlung an ziana mun chu ni hi kalnel chuan nui chungin itan chuan thala kulvel chu poimo hle ni mo in soi fi ngai love min han tia 복신입니까? kalnel chuan mun sang min hruai kola an ho tu te zinga helai mun local to te zong chu hriat a poimo hle a tu nge local to ti chumin shil mai lova
ama ero chu thil dang ngai poimo zok anei ani tia chiang le ni kalnel chuan Austria ram chuan engtin nge tuna Korea Peninsula din mun chungchang hi an soi tin min han zot le ta helai mun hi inrem na thuthlung an ziala ya mun poimo takania he building an sak zo atang ani ni no kum sang kha zakwa somnga pathum July ni somni pasaria khan helai muna hian inrem na thuthlung an zia kani an zia ni lala chuan American ho chuan a building chu Northwood lama son an dua mase chanchin bumi ten an lo hriat ru ka wangin le nasatakan dowa wangin an son le talova kum sang ni som pani Mars ni thum khan Supreme Leader Kim Il-sung chuan helai mun hiron tloa ani chuan hetiang hian a soya American ho ne na kain do le pal ani vai chuan inrem na thuthlung kan ziak lovang American ho chu kan ti chimit vekanga anrin phakbakin kan cheang atini 절대로 있을 수 없습니다. American ho in building son an tum chu kepon an ti thei tak tak karing chuang lova an du thusa mai mai ani e helai muna in do chanchin min han hril tak tak hi chuan Italian ho in football chanchin tui taka an soi min ti hre chuaka kan kual zela blue building an ti lampan chuan kan kala helai mun hi North Korea le South Korea mi poimo tak tak te in mu khom na chuni heng ram pahni ram re in kara tak hian a oma in do pui pahni na hun la ya changrual hoin ram re an kham sak chuni kalnel chuan kangai dan chuan thlala tur hian thei top tak meu i chua tak tak ani min han tia Kinki blue hat anti Korean mi puite bulin tran na te chun nia ramri ven na khau tak kara chuan oma Berlin wall ne na te khin chuan in thau tak ani anti helai hmuna tanga metar hlalote a hian South Korea chu oma mi tu po dan ang nilova ramri pel tum te chu ka hlum nga lani thin kalnel chuan kaloshia dan chuan helai hmuna hian namdang te hi mi fel tak tak angin an oma an kholama keini chu sum siam nan mai milo mangle thin ti hi ni ti thu asoya anu da ya ka hriat chole tak chu trong min le sak tu hian dik takin trong min le sak lo ti ni atum reng wange ati pal ve hrim hrim zona zo sol hi helai hmuna hian a hlawm em ema chanchin busang sang hi som pathum om ve a ma se ngai dan khat veka kalte ni piang yang kho chunga kir le a mi sang sang de changa North Korea le South Korea inrem na chungchang an ngai dan ka hrecha khop mai heng thu le hla chungchang a hian Korean zirlai no pang pakhat ka zo min phal sak lo mai zirlai no pang pakhat chuan ka soidu pakhat chu Korea mi le sa zong zong hian in zom khom le hi chu kan du ber ania chumi tur chuan thei top kan chhuat thewanga yani ti thu asoya kan sin kong zo me ka kan ti le masak ber chu Kim Il-sung a pian na mun tloni ram hruai tu masaber rania a pian na mun hian ngai hlue mema mi puiten ti mak muwa ngain zana lan tir tur te nan tlona sa thin eni zirlai no pang pakhat chuan Kim Il-sung anu le pa a chung te zong zong in Japanese ral te chu thei topin an lo beilet veni helai mun hi president Kim Il-sung a pian na nia zirtir na tha zong zong chu anu le pa in an zirtir thin kan ho tu pa ber Kim Il-sung hi thalai te chau ni lo upa te ho zong zong point an ngai sang em em a ani mai ba ka afapa Kim Jong Un apo kan ngai sang em em ani ti thu alo soya tu po mai chuan an ram hruai tu lal ber chu an ngai sang em em maya adik reng em thu dik ta kan soi nge ti luina wanga soi ti chu a hriat lo ni
hetiang pangpar hi nikhata tam tak hral chuania heng te hi a en kol tu te chuan an la son le mai zela chu pangpar dang siam nan an hmang le mai thin chu tiang chuan an lal ber ming dai to lo tur chu zana chibai an buk thin ani katlo le masak ber chu Korea's Workers' Party hriat rengna lungphun ania metar som nga sang granite manga sak kanin tubo le chemkom te khian ram nei tu te en tira chung lungphun te chu rong an hnoya chung chuan an fin na le rem hriat na en tira ni milem dang te khi chuan zalen na an sual chuadan a en tir ve thung helai biakin life giving trinity a hian makkati deuh thilawma Pachuaw stainless steel Upper Republic di Roman College Hlui Bula hian stainless steel mangin bungrua chi sang mimal pol kaushan bungrua heng step railing fencing kwang stand banner frame cross mithi kwang zona structure mithi kwang ha chan cooker stand kor khaina le bungrua chi sang kan siam thei renge Misteri thiam tak kumsom chuang experience nei to kut chhuak ani awangin kan kut nu amoya kan finishing amam tha embok zo khwa lam tam po dor thei reng kan ni Pachuaw stainless steel Upper Republic di Roman College Hlui Bul phone number 9612366646 6009061428 a hian engtiklai po in biak thei reng kan ni Priya! Priya! Tlangwal imuhil ve the na nge a Oh, ipan hela vakal vatla nil kamal madres ngai lewangen veng halang che tiro imong le tui taka muti du chuan nil kamal mattress angi lomu ve to angche nil kamal product thazia she turin raltek collection chanmari ramphun rota hian ramleng lutla mattress chi sang mai ba ka ikhosak non na tur in chung bong chekim kangkol boke Raltek Collection, Nil Kamal, Authorized Distributor for Mizoram. Contact 0389-2345-275. Russian punk band Pussy Riot tite anman khan an chanchin ka ziana lama Russian Orthodox Church Vienna chuan ka kala tuman ka thil ti tum minda lova helai Korea rama Russian Orthodox biakina hian khang chanchin te kha ti vornan ka soya NGO Christian pakhat chuan Korea ram hi khovela Christian te ti du dana claim na berani tin min shil tamayani helai muna puithiam pakhat chuan Pussy Riot te kha Russian in thlan puidon khan Putina dodalnan saruak deuh thoin Christ the Savior Cathedral Moscow akhan zainan lama until ti te khan nasatakin nula thiang lim mari chu asoi chiani ti thu asoya helai muna hian an ho tu pa ber kim hi za pa lo takin ti veta se an chunga eng thil tak thlengang mo Korea puithiam chukarin ai da in thila shedai maya heng thu te hi khoya change mo chuan hril tu anomani nge yang khoya change ngai hriat ti zo chu kata na hlom theya helai mun ka cham chung hian boina tam tak ka in siam chop thei ba ka duaya rei ka cham pha thei hialani engpo chuni se mi pui te hian an soi du lo zong chu an hrelo om mi zela concentration camp te in ka na te helai huna hian a thleng ngai lo tin an soya
van ram ang mai ani tin an soi thin ani North Korea hian an te atangin sarkarin an hriat tur le zirtur abikin athliara zirtir na diglo le an ramta na poi turang chi zirtir na zongjong chu khap vekani nopang te point an ram in rel bol dan chu diglo nia hriata atlang au pui vai chuan rang taka thunun nga lani chen engti khun lai tangkhan nge mi pui te an buma an ril ruan min dan zongjong hi chung chu hrachiang turin school pakhata ka kala nopang sangkhat chuang an nei me kani amai ro chu kakal tum hian school chu lo ruak huai maya an headmistress chu an min ruai kola engkim mai chu afain athar hlom hle maya ka mu tum dan lo dewin ka mu ni headmistress chuan hela hi kan laboratory ni a khilaya mi ki microscope ani king microscope an en tekhe screen a lian le chiang takin ron lang theya sel pakhat lekha en len na mang chuan ale sangkha zanga ya lianin aron lang tamaya king man ruwa te khiram saklon na kan man te an ni tinan soya Kim I-sung chuan Korea ram hi nano le biotechnology mun pui an la tiang atia ani mel khop mai mun sang kan kol nu chuan headmistress chuan classroom pakhata hian min hruaya match an lo zir me kani an chan chop hiang ka ti khop maya nopang ho te hi enge an zirtir engma ka hrelo thla kan la kual vel chuan zir omang tak tak hian an calculator te chu an han mang kual vela an thil chut khan om zia nei in ka hrelo an chan chop vel mai mai nin ka hreberani an hruai tu te thalak chu mun tina mu tur oma room shan an tarani nopang pakhat hena chuan America khomual mu chuak tu Christopher Columbus chu a hriat lo ka zota ani chu ngoi renga chu vele an headmistress chuan nopang le khazir lai ti buai min tia min chuatir tanghalani kazin veiwa chung hian thil dang dai tak mai ka tong ve tlat leirol som thum bor vel bula football khel turin min soma hetiang thil hi North Korea hian voikhat ma kala tong ngai lo katan chuan jersey ha chunga in khel chu nuam leni chaklo po angai poi mo berlo karin dan chuan nuam ka tinan min hla thlem vel mai mai nin ka hria achang chuan abul vela chuan nopang zania tanga zathum in kar velin min ron ena stadium in khel tak tak kanang leni You could die. Told myself that you were right for me, but felt so lonely in your company. But that was love and it's an ache I still remember. You in a tanga chom dol na andon thin chu atlak niam awangin North Korea chuan an ram leilung hausak na mga intodel angai to dona an ram hian ramdanga thil hral chu engma an nei lo awangin hun reilo te chungin an ram hi atlak chiat arin oma nuclear ringot buai pui hi an ban san angai mai theiani puanta na mun pui pakhat chu katlo min phal saka amai ro chu helai mun hi voili lai kalo tlo to a an manager chuan a chung lam en turin min hruaya puan herna khol chu min ko muwa chung huna na thok tam jok te chu mei chia an ni an ram in ti theina pakhat ania heng na thok te hian thlatin euro nga an hlo thina ti an hlo tak tak chu hei a hian atlem dayang sarkarin eitur lei theina lekha them apek chau chuan eitur an lei theya eile in tura chiat ema wang hian North Korea mi te hi an te big ema an len tur ang poin an lian theilo ani ka be seilo dewin an na thona mun chu an vong fai maya na thok tu te chu fiam thu thoin an nui dar dara bule bal ma in to del wat chu an ti mak moni China ne na in sum don ton na chu azad vedon in atlat niama tuilian le drama wang te boruak in thak zel te wang chuan an ram le lung tam tak chu chia thlai po duangin an ching thei to lo ni
iu in atanga poisa an don po ti tlem ani ta ka wangin North Korea hian buaina tam taka tok me ka ni mei chen na thok chen khat te thalak min phal saka wangin kalom em em a hei hi ngai tha mai mai chi ni lo karil ru chuan ka om dan tur te chiang takin min ngai tu atira an dan ka zom lo emo thu koi lo chuan an mani chunga le keima chunga har sanna ka thlen thei ani kumrei lo te kalta trangkhan an kho pui chunga hian private car apun bel ve le a ram chunga mason na om ti a hriat thei ani building thar te sak trewani a an kho pui thang takle mason na te chuan an har sat hun lai min ti hre chuaka amai ro chu heng building te hi workers party a thunei tu tak tak te ta ne heng private building te hi vanei thak takin ka fan kual min phal saka lift taka chuan surveillance camera alom ngala kan chevel zong zong te chu chin chia ve ka ne khoya nge kan kal tunge kan biak ti zong zong chu chin chia ve ka ne a hetianga in en thla ke mo in en ru kureng hi chu ale lam tak chuan anin om du hle ni room pakhat min ko mu chu ti lui na manga khothlang lam chanchin bumi te om lui tir na mun ang le a Kim Jong Un apon helai mun hi aron tlo to an han ti cham chia anin om lek lek jok mi an cheng thin tak tak em ti chu hriat lo a room chung chu thil thar rimanam le a rem chop le da chop vek nin ka hria oi har ka ti khop mai Kim Jong Un kai hruai na hnuaya film changang mai in kai ngai ani in nei tu pa chuan September nili chuan na thok turin kan chuaka tu ti hriat lo mi pakhat hian min lo zonga Supreme Leader helai hmuna hian a local don ti min hrila karin phak ba ka ni a kalom hle bokani tin a soya 전혀 생각도 없던 그런 영감을 받아놨습니다. kangai dan chuan Kim Jong Un hian mi hrem mai ba ka tu tenge dan ang lova che ti te zon hi a hna nin ka hria karil ru chuan engwanga khalai hmuna Kim Jong Un avakal nge ani ti min ngai tu atira engpo chuni se helai hmun hi chu adang dai ve hrim hrim ani North Korea mi puite hian eila in anma mobile tam tak leina tur poisa nei lo ma se khothlang ho thil siam zorna mun pui alom cheu boka chung dor te chuan in hon hun big te an neya chuar then khat te chu arwa khuaya amai ro chu hei hian en tir chu middle class an pung hle ti na ni chung te chuan mamole du bel an nei zel ti na ni a ama kan soi tong khan heng na thok reng reng te hian thlakata euro nga an hloa chung poisa chuan heng hmuna hian eng thamma alei tak tak theilowa heng hmuna thil ron lei pha te hi chu mi pa nga aya chung nung jok te le hausa jok te an ni
ka cham chunga ka thil mu chu tak chu an me chia te hian an nam in cheidan an thak dang lam na sa hle ti hi ne ya an thom no hak te chu man lai huna an hak nen chuan inang to lo takane khothlang lam in cheidan angina in cheya piang yang kho chunga big phei hi chuan an me chia te hian in cheina lama ma an sonin rual an o chove tial ani kama me chia parade te khian an parade pa khian sungun dam reng ro se tin an aw ruala sungun te om zia tak hi chu inven him na ngai poimo masak tinane an sarkar poin he hi angai poimo ema ril ru khau takaput tira khothang lam america le japan vauna te po huai takin a chang let ngam phane north korea hian mi pa to phot chu kum som chung sipaya an tran nge ngai thin lo nei tu pakhat chuan kan hruai tu hlui zom takha helai hmun a hian voi ruk a local to a ama ep tu general po voi li lai local to bok tuna kan hruai tu ni mek po hi voi ni a local to ne atia khitiang thu chumi khami chu a local to ti hi anin soi theina ve ber ania an soi cham chi thin an thlai china hmun pui chukat lo a lo nei tu pakhat chuan chung ko zali somni pathum chuang helai hmun a hian an chenga thlai thar te da khom na tur building thar te po sakbel mek zelani ti thu soini na thok zinga mi pakhatal ka biak min phal sakse ka tingot mai an na thona hmun puya hruai min tiama ma se kan kalna lama hian na thok tu te mu tur an wang em maya chung ko zali somni pathum chuang chen na an ti ve boxi an do san siam sang lutuk lo na thok ho an vil na ni omang taka tang chuan thla kalak te min phal saka karin lo deuh le katum lo deuhin thil ka hmuwa ka soi to ang kha north korea hi chu andang lam ve hrimani handu tok mai chu katum lova ka zia ani lo tlat na thok tu pakhatal biak min phal sakro katia min mu phaltir bak chu mu katum hleni helai mun ka thlen na chan pakhat chu an na thok te ril ru le mu dan ka hriat chak em wangani chutiang hretur chuan an na thok pakhatal ka komangai tlat phone call mangte in le thei top ka chu anuwa atopa chuan min veng tu te chu ka min thei ta rama min veng tu te chu in pun khomin greenhouse a te chuan min hruaya thutlem ka han bel du chu ka mudana chuan north korea hian mason bel tumna tak anei lawani Daifim Enterprise chuan tuizem tlo le zual turin inseng so tam jok le aman tam pha chuang si lovin tuizem a hral chuak le ta chur mai le mizopa ko chuaka chuan a chuan om ta wing veng le litar sang khat chung lam home delivery kan ti sak theya aizol phone lam tan zuma counter thleng kan da sak thei boke min ron pan la ilo makim nge yang ti kan ti ama che Daifim Enterprise tuida khol na konga puitu che in kan om rege contact 986237740 7005 22417 at hian bet theiren kan ni pro hapa musical instrument le sound system plom takin kan zwara tin light le sound system plom taka ho tu kan ne reng buke biakin le hola sound system installation kan ti sak theya acoustic treatment Singapore changa zir chuakin min thu chi reng buke Zarkot A21 traffic point bul phone number 9612 159 365 anunga thilin ziak om khichu
khopui ta na thlai thar chua tina ni ka thu hriat zong te kha an ram an soi moi tumna mai nin ka hria mi pui te ril ru le ngai dan an bum ne hle a ka cham chung hian korea mi pui te hian a thalam zong in thil min ngai tu tira ngun tak le uluk taka ka mi hring pui te ka kom ko la tang khan thil tam tak ka hriat phani ti luina emo an ti ang anga om tu ra ti ni ma se khang ka kom lai te khan thu dik le dik lo chu ka hriat pha ta a an ril ruput mang tak ka hriat phani piang iang khopui ni makta duai thum chuang omna rama hian maso na tam tak mu tur om ve a in chong sang tak tak te po mu tur tam sot le ni in huang hian South Korea thil siam mingemo fakna reng chu North Korea fakna emo thuzia ka hlia khu vek an nia ka soito ang khan ngun taka bi chian angai ni ka ngai tu mai pakhat chu khoya train nge North Korea hian voile khata in chong sang tak tak sakna tur poisa nei ti hi ni piang iang khopui chung munza somriat bor vel hi Korean war khan ti chia ta nia kumthum chung in America in helai mun sang hian nipam bom ton som thum chuang a thak boka chuti chung chuan North Korea hi kumsang khajakua somsari ma jongkha an chung nung jokani achan pakhat nia lang chu Soviet Union puina awang khana nia huna local zela North Korea chu amal tran ta tiala tuna phe hi chuan mal to takane khochunga na thokte live concert mu chu thil thleng kha takania thil thleng zen ngai lo ani kumha salama ka jin lai te khan mu ka chak thin le a voi khat ma ka mulo ni he concert po hi kumsang ni som pathuma kala kania an chanchin ka ziala ya phal taka thalak min phal sak trumami khani avoi khatna tan taxi ka man min phal saka chumi turpo chuan taxi driver chuan thunei tu te lam abiak ma sak photangai ni ka soito ang khan min veng tu hi an om reng boka ka ding le veya minom chil rengani 이게 기자니까. tourist kanina angin achuan man po ale thum zel ka pe ka ngaya chutiang tho chuan Roma le New York ate po kalauti to thina ne thil thar ka mutlat mai eng thamma chuni lo ma se he North Korea thlo theina thala khi fakna ta na lo mang ve tlat mai minol pui chu an mu lowa million le khual jin te hne na chau he tiang fakna hi mu an ni thina ne thil tharania an malak na kal zel tur pakhat ni poina lang North Korea in khovel hun sang akal po na tura malak na ne kan taxi driver kutzung pui bul pa chuan karin lo lam da ya min shruai na mun chu anin ti hlim na mun pui lar tak ani in ice ring kan tia chuan min shruai ni mi pui te in ti hlim na na sak ani ya kumsang ni pasari khan helai huna hian meiche ice hockey in ti siak na nei alo ni to bok Austrian team ngai po kha helai huna hian an lo in khel ve to a North Korea in khel en2 mi pui tamber record asiam nge ni amai ro chu game an en chak wang em po ni lovin ti luina wanga en lui tir ni na lang piang iang khochunga middle class ho te chuan helai huna hian cholni chonhu lampanga in ti hlimna hun an mang thina ice cream te in beer te an in ho thina ni van doi thlak takin martini in tur ka muzau tlat lo
amai ro chu table tennis khel min phal saka ka chak nge nge ni piang yang khopui hi in saka chawa thang lowa leiro le no pangte chuan roller blade te tol hinwa man ti thar em ema heng an tol na hmuna te hian achang chuan in do na teng kallai mutur aom le nok thin an ti ni arrivederci bye bye ti na ma ya Italian hawin an zirti rani chu karing chielo a tha thawe arrivederci ti kan soita ka chuan arirang festival min hria chu atira thil chin chiatlak min hnut chiani arirang festival lo mu emo en to kanom chuan in hria thiamai karing Korean hlathu pakhat atanga lo chuwa kania Korea chanchin a tha zonga lan chuatir tumna ne gymnastic munom tak tak chu athina nia mi nuai chuang fe te chuan laman en tir thina khovela arwala lam tam berpol tak chu an ninge yang anin zirtir na mol mang tak tak pialam ka thir chuan an nam lam en tir te chu a mu nomin mi tatlai nge mai Arirang festival hi kumtin nei ani lova arem chan chuan ni puilai chawa nei ani in nei lo chang pon nei tho mai tu po he festival a tel te chuan lo manatan tv mo fridge andong thin ti min hrila he festival in atum ber chu an mi pui te hna an ram kaldan tele an thurin te so nge ni Arirang festival hi voili lai kalau chim ve to a tun trum ka telna hian thil mak tak mai ka mutlat mi pui te chu program laklo lai nan chuak hum hum maya thunei tu te lam chuan an khapta sipai ho tu te an tam em awangin duangin thla kala theilova min veng tu chuan an hmunom chua lai me ka rilru pe jok turin min ti wata helpol ho ani theima yangem an ho tu te le an thla kal zel te du lo tak tak hi an lo om ve treu theiani ka cham chung hian thil chin chiatlak tak mai helai hmuna hian a thleng ve tlat Maido channel Ramlun North Dait Peng hi Tata Company product Voltas Home Appliance authorized distributor and servicing center kan ni e Voltas product AC hi India number 1 ni me kani Heng products fridge washing machine deep freezer, water dispenser, vesicooler, water cooler, kan kol kimple a. Tin Japan company Sansui product chang chang te hiron en vela. TV a pay chuan company dang ayin a chatdan in tluksia amana tlom ber hialang. Servicing kan ti thengal vek bok. Maido channel Ramlun North Dait Peng. Phone 985698 6182 MotoGP entry te chuan khovel ho pataya thale rin tlak ber chukan shemai ome most valuable tire brand hlanna pakhat na haumek tu Michelin tire ngai hi ani a quality chung chuan aya man tlom siglesa kong chiale tha kong hu diak le na lam han tur bi a size te ber atanga lian ber thlengin kan nei renge world strongest tire brand hlanna pakhat na haumek tu Michelin tire ngai hi a that big zia turin i two wheeler eng chia po khan han vu ve ta che Michelin sul chuak tu compound technology 2CD tire phe hi chu idu thu sam ani le zual nge ya tire raldan rol lo asir khi in pur
tuat lei kong thil le diak wanga buai tubeless tayar ni si thep le ringa thin wanga i buai ani chuan Michelin tayar nge hiron mang ve ta che kumnga chungjet company warranty kan pe a nuam tak chung sia him le dam taka ilir thei i khal thei hi Michelin du thu sa mane Pirelli IRC V rubber Metzeler Seat Apollo le adang te pok an kol rengane kan customer te nitrogen air kan free zela berek le thil hriam ra wanga tayar pop thin pumpel nan tayar silan thiron mang ve ta che Mizoram ta na Michelin distributor rom chun Zorin Auto Center tuikul vibe kon rota hian ronleng lut vero le lunglei bazar veng kikona branch showroom kan hong thar boke Slovenian rock band khothlang lama mi chu avoi khatna tan piang yang a hian zai ani chu band member jinga mi pakhat chuan piang yang khuwa kan zai chungchanga ka soidu chu hei hi ni anram le kan ramin he thil hi thleng se kan ti em ema ma se tu nang din huna hi chuan thil har sa takania lelam ve ve ten an thei to pan chuanga yani hei takhi ni ram le ram in kung kaina tura malak na pakhat ti chiang em tu chu hun duam le ra chu thatak thlennan hian ram pani ve ve in an ti ngai lo thil an ti angai ta ni ti thu soya Mickey Mouse lem chante North Korea a thlen chho nu hian khothlang lam rimo ya thleng chho vele ta khothlang lapo an mani trong nge ya let lingin an sabokane band member vek chuan mi zong zong deuh tho khan kan concert khan hlutani khatiang thleng tur khan mi poimo tak tak ten nam le namin po ton na project kalpui lo selang chuan a thleng top lowang Rimo hi trong mi lova in biak ton na pakhata ne ya hei hi aro puina takpo ni ngai thlaturin a in ti lui theilo avoi khatna tan alhathu omzia tak tak kamanin ka shia ni nai kan zai tu nuin ka khovel hi tu man min thlak sak don lo ti piang yang mi pui sang kha zanga chuangkara a han sa phei kha chu thil ro pui le hmunom takani ka khovel hi tu man min thlak sak don lo ti hla hi an ram hian a in me maya ama ero chu khothlang lam rimoi zong zong chu ngai thlak sak phal an ni lova mi puite hian South Korean film te an kol ruk thina wangin concentration camp ate da an ni thina hei hi thil mak tak chu ni san lem lo khothlang lam music hi chu karaoke bar khothlang lam zin mi te ta na an siam bak ti lova chuan hriate mo ngai thlak tu rom lo East Germany rama Bruce Springsteen athil tiang kha helai hmuna hian alo thleng vengem kan la hriang chu ka hmu dana chuan North Korean mi te hi mi hlim thei tak le ril ru zau takan nia North Korean ho hian thil engkim hian to pa nei ti an hriat ve tho karinga mitam takhi chuan remna le muan na andua ama ero chu Cold War la ya thil thlenga wang khan tun din mun hi an thlen phani I ain't lying next to you. Just can't. ka thut luk na chu hei hi ni North Korea ka jin chung khan an bula ka hlim thei em a an chunga po ka lom le ani thian thatak tak ka nei pha voitam tak ka jin nuwa ka thil hriat chu thar tak chu thil ti diklo khu mo emo thu ruk tum tla thian ra tha engma chu lo ti hi ni
Europa ani emo North Korea po ni se an chan chin tlem te ka hriat ve atang te khan Shadows hanging over me when you're away. When you're at the railroad station.